technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma kan thlir ho le tur chu kumsang ni som ni a ti chua extraction ania papakha chan le tur chuang po nei to lo dan phalova sumla lut thin mi huai sen takina zeltang mek miswal torot fapa an kidnap chhanchhuak tura roi ani chungchang ania he drugs le dan phalova sumdon na mun puya amishana hian a hlotling donem extraction a hian ilo thlir ho tiang movie lo in chan na chuan Taylor Rake alo lang special force operator lo ni do thrinania Taylor chu Bangladesh a mission til hotling turin akala chota chuan gangster ten nen na sataka inkapin an inka nalama a in hliam na sa to hle akeya anka fuwa wangin kalpo akal hei thei to lo ninni liam ta aron lang India Rama High School zirlai rol thar ovi mahatana chu athian tenen kar changkang deuh taka hian chuangin ina hot lang talo chuan athian tenen an inkom hawa a ho nuwa an head security sa chuan alo how shep mai ovi chu Indian drug lord fapa ania a himna ngai tu chu sa chuan na poimo berani ovi chuan thil engkim nei thein hausa hle ma se anun chu nuama ti te chiam lo achan chu apa in a hun mandan engkim a control tlata achian kom thlengin a control tlat zelani zankhat chu achian tenena night club akal turin an ina tang chuan a chuak ru chuta pona achian panena zial zutura an chu alain kora police pahni te an ron lang thut chungmi te chuan achian pa chu a mu lai nge a kap hlumin ovia chu an kidnap ta dai mai atuka sajua chu ovia pa zel tan mek na hmuna vakalin afapa kidnapani thu chu avashil shengala afapa ven himna konga alo chama wangin sajua chunga chuan ovia pa chu athin rim na sahle kidnap tu te phut ang poisa pek chu azza omna hlo anga a in ngai dona wangin kidnap tu te laka tang afapa chu arang the ang bera chhanchhuak turin thuwa pe ngala chutianga atilawani chuan afapa thasaka vozui ovia pa chu zela ta na wangin aro zong zong khoi che theilavina oma chu wangin afapa kidnap tu te poisa phu te mo ashwai kir tura special force unit right tur point poisa neilo nima sela chunglam chu ovia pa chuan angai poimo te chiam lo sa juwa chu engte kong zong puwa afapa shwai kir turin atito mayani sajua chuan anupui nena thil omdan te chu soin poisa sen nem ngai deuh ma se ovia chhanchhuak tu tur mi roya tum thu ashila poisa ang chu ovia chhanchhuana na manatumani chuti lain California a mun pakhata Taylor chuan hun alo mangmeka abuloka tuya chuan zuang thla in ron chuang ngal mai lo chuan a hun kal to te chu angai tu aleda chuta a ina a hole chu a in kota helicopter loading reng chu avamu meche pakhat nik khan chuan alo ngak reng to nik chu Taylor teammate ania nik chuan Indian drug lord fapa ovi mahatan chhanchhuak na thok tura mission an nei thu a han soya a kidnap tu chu Bangladeshi crime lord Amir Asif ni in ovia pa elpui berani nik chuan information an don danin ovia anda na chu Dhaka Bangladesh ni in soya chuta Tayloran Dhaka ti minga sia dwalin chu khopui thawa atho puini thin Gaspar chu a chhuak zok ma senikin Gaspar chu a retire to thuashil Taylor chu amison kalpui tur chuan in buat saita a lela ma sa chu apo Dhaka lampan turina in buat sai vebok Dhaka an thlen nuwa Taylor le nik te chuan an teammate nen ovia chhanchhuak dan tur ruah man na siamin Amir Asif ami te chet lok dan tur te chu clear lok na an neya Taylor chu Amira thui shwai ten ron be popin khoimuna emoni an shwaya ovia kidnap tu ten Taylor chu ovia khul chu an tur poisa lan tur an ti chuan ovia a himle himlo mu phota du thu te chu a han soya chuta himdam taka ovia an mu thir nuwa poisa chu pe va turin an nor thokle khata Taylor tho pui zinga sniper mangthiam mai hian kidnapper te chu aron kap ta hloma Taylor po lotal chuakin midang zong chu alo that ve boka ti chuan ovia chu muna tang chuan a chhanchhuak ta ni chuti lain Amir Asifa alo lang
Amira chuan mi panau pang chen khatte chu a hne na ta thil ruwa puin alo hui khoma an zinga mi pakhat phei chu thila ti sual nge yam ti fiana po chuang lovin in chunga tang chuan an pai thlata mi mai an zinga mi tho farhat apo athil rulai manania wangin akut zung tang tan turin ati boka chuti lai takin police how to bear Colonel Rashid localin ovia tlan chua thu chu arunshil chu vele amira chuan Colonel Rashid an nena chuan Dhaka bridge le lule chuana zong kharvek turin thu pengal Tailara atim meiten an lo muana tur mun pana angkalain konga ha in do thom no in thlaka lelama nikle an tho puite chuan ovia chu India him taka shwai kerani thwai do na wangin ovia pa thui shwai te chu be popin higher ni na man payment lo te felwa turin an lo shilve bok nik chuan payment chu minute sari chunga te felwa turin ashila chuti lain Tailara teammate an mani lo muak tu tur te chu bein an ta thut mai Tailara tho pui then khatte chu an thia chu vele anik chuan bumin an ti ashe chuak tangal ovia pa nuaya thok chuan hayar man poisa pek tura nei lawa wangin thildang alo ruwa man zok aloni Tailara tho pui te lo beya lo thatu chu tu dang ni lovin saju ange alonia saju chuan Tailara le a tho pui te hayar man poisa pek tur ane zo lawa wangin chutiang chuan a cheta hi alonia Tailara tho pui le Tailara nge po chu tha a ama nge ina ovia chhanchhuak chun zom chu atumani lelama Colonel Rashid an Tailara omna chin chu lo chui chuakin thaturin ami te atir ngal Tailara le ovia te chutlan chia in Colonel Rashid ami te nen an in be lain nunglama tang sa juan aron be thut kotlera an in be lain karlo tlan chuan Tailara chu aron suwa chu vele sa juan ovia chu Colonel Rashid apol te laka tang chuan chhanchhuakin plan bo puya tum lai takin Tailaran truck nen sa juwa chu aron suta pop mai ti chuan ovia chu truck alu tura shilin chu mun atang chuan an plan cheta ngala kongro santo munan thlen vela truck atang chuan ovia chu chua terin truck chuan thil enge moi hi vasuina puak ta dur mai ma se chu umzui tu te rilulak pe na tum na mai ani sa juwa po chu alola dam renga ma se Tailara le ovia te kalna chen na shetolo chuti lain amiran ovia chu mu ala ni lo cheu ti sha in Colonel Rashid an nena chuan ami te zong khom vek tur le ovia chu nungdama mana Tailara thatuin thuwa pe Tailara chuan Nicolin thil omdan te chu ashiatira chuta nik chuan sa juwa chu ama ang thawa special force lo ni to china ni thuwa shila Tailara chu helicopterin khopo na alo mu atur thu shilin an contract anga an kal chuan lawa wangin ovia chu nutchia ama churon tlan chuak mai turin ashil nima sela Tailara chuan ovia chu kalsan maya tumlo achan chu ovia chuan fapa lymphoma nat na nei alo kalsan to chu asha chhuatir china chu chuan anun chu chui zuin sheom takin hunam han pha china ni lelama hliam na tak tuar mek sa juwa chuan anupui chu kolin adin muna shiatira ovia ashwai kir theilo takin ti in an fapa chu athe anga hla akal pui va turin ashil chuti lain Tailara ovia nu chia du lo chuan atho pui te hena tang chuan koldongin helicopterina alo mu an tur mun le hun anun shatira sa juwa kora police le amira mi te anne to nuwa po Tailara chuan be tur ala nei fan mai amira ti lom tum tu rol thar geng farhatale apol te chuan Tailara chu silai nen anron be thut mai Tailara chuan achian pa Dhaka alo gas para chu bia in chumizan chuan a ina an kho saveria gas para chu alan chuan Tailara le ovia te chu ti in Tailara chuan ovia nena ani po in fapa lo nei ve thin to thu te chu asoi chuak ta a fapa chu lymphoma nan na awangin athia a fapa ina amamo ber hun laya akal sana wang khan a in thiam the ngai lo chumiania wang chuan ovia kalsanin athil lo ti swal to ang tho kha ti swal non le chu adu lavani Tailara thu soyanga ithlak nu chuan ovian athiam ang tokin alo nem ve bok gaspara alo let le nu chuan Tailaran thil enga modik lawa omti chu ashe thiam ngala chuta gaspara chu amirata na thogani ti ashe zui
Gaspar chuan amiran Ovia mana dollar million somzet a offer thu shilin Ovia chu tha arem ti sakani chuan azad via in semarota Taylor chuan dulovin an insual zui Gasparan Taylora athat man chep ti a Ovia chu lo lang thutin Gaspar chu akap hlumtani ti chuan Tayloran sa juwa bepopin Ovia chu dhaka achanga him taka shwai chuak turin thodunan rem ti ta a arwa mandan chuan sa juwa le Ovia te chu in thuam danglamin tlan chuan mun tur bridge lam an pan hlanin anin amera pol te chu lo ti boy tumdonani sa juwa le Ovia te kar manga tlan chiat an tum lai chuan an rilulak pe nan Tayloran amera pol te chu akap jan tangala lelama Taylora pui turin nikpo aral thuam in belin alo in buat sa ve bok in mu na tur bridge an vatlen chuan Colonel Rashid mi ten an lo ngak ranto an zinga pakhat chuan sa juwa chu lo thithiamin in ka anana satak a thleng zui sa juwa chu Ovia ven him tumin thei to pachua chuti lain chu in be na chu hlataka chang amiran en len na mangin alo thlir reng ti chuan Ovia chhanchhuak tum na chu ti to pani theinan Colonel Rashid chu sipai dang tirbel turin ashil Colonel Rashid polte zongzonga tha vek nuwa Taylor chu sa juale Ovia ti omna lam bridge panina kalvele ngala chuti lain le lampanga chang Taylor pui turin nigle an tho pui te chu an ron thleng ve chia inka na sata thleng zuin Tayloran miswal ho helicopter chu akap thla a chuti rualin Ovia te chuan tur extraction team helicopter po Colonel Rashidan alo kap thave chia bok chu mai ba ka sa juwa chu akap lumboka chuta Taylora akap le don chia tia nekin Colonel Rashid chu alo kap lum man sham Taylor chuan hliam na tak tuar ma se Ovia chu chan him nge atum fana extraction team helicopter chuan lu tura shilin miswal ho chu a ne fight aveka nima sila helicopter lampana akal chu nunglama tang farhatan angonga tak aron kap ta pop mai chuta Ovia chu ahim nge ani ti asia to wangin afapa mitla chungin leya tang chuan atla zuita a ti chuan Ovia chu extraction team tenen him takin Mumbai an thleng le tani Khariat aliam le nu chuan Ovia po skula alet le to a an school swimming pool a chuan zuang lutin Taylor ti chin angin tholova re tak om chu azirve chuti lain nik chu amiranen restaurant a in mulholin nik chuan tim na nei haulovin amira chu akap lumtani Ovia tui chunga changa ron chuak chuan chiang lo ruain Taylor ni om tak lo ding reng chu amu